PC Trust channel kan lo lo ma che kan video te min lo like ka min lo share sak zel turin kan so ma che chuan kumin kha thei ngil lo la o cholen tlang ziak tu puya mar mi zo sang ni som pakhat April thalo her chuaka ka tui ve na lam tak electronics ka training zo nu tanga kumni na lo ve tareng mai ka training zo tang hian na zong ka boi ve thin le a ma se ka line electric kai noi lam thila chuan ka tho duang na ka mai thei bik lo soi to angin sang ni som pakhat April ania ni khat chu wang line chanchin bua Reliance Telecom a technician an lak tur thu ka mu fuwa dil ve ngai ka tum ru le interview turnia chuan Reliance office somna aizol ka pan tanga la office ka thlen chuan hadil ve tur interview nei turan lo om ve nual to a an vai chuan mi som panga vel kan ni tain ka ria he na tok tur hian mi pathum lak turan ni a Mizoram district pathum bial tu tur ten ni interview kan nei lai chuan he na tok tur hian kan ot view chea apoi mo ber district om turin kan du chea I thok payang mo min tia na ka momo ema wangin I he lovin ka tho pe tur thu soin ka omna tan chuan Kolasip district ani thu min hril boka chuta akar le thotan nia Kolasip thleng thlangal tura in beremin office atangin ka hota ni kan ha tur ka zom ma hian Reliance Telecom engineer kan mi zo pui tho hian min lo phone a kan ha zom ma ka hriat ma sak ngai te chiang takin min ron hrila min da na tur Kolasip district hi Mizoram a chuan apoi mo berania phai tanga signal local lodong ma saber tu tawar hi vaireng te a oma chu tawar chuan kon pui tawar pe chhong le in aizo lam kon pui tawar signal pek chu chu lodong chhong ve le ta thina ni ka thona bial poi monai mem chu vaireng te tawar hi chepal lawani chuan kon pui tawar in signal adong lowanga Mizoram pumpui Reliance tawar zongjong a thingal vek don ti na ni chu tiang bokin kon pui tawar hi cheta sela Mizoram pumpui tawar hi thivek bokang tiang taka poi moni wangin jana lo chepal se atuk zinga ka kalmayang ti chini lo zan po soi lo wakal je langai don ti na ni berchu ti in kan ha tur chu soi fia ta a thotan ni lo her chhuwa chuan Kolasip chu ka pan ta ka mel hriat kan khuwa tanga pem ta te na chuan ka in ngat ta phota anni chu ka chungan tha hle a in lo tur ka mu ma chuan anin atang chuan na ka thok tari photani boina lian tham tok lovin thakhat chung chu ka thok ve tareng mai mi in atang nakal reng chu in thlahun om sia ka umna te in bul luka chuan in ruak ka lu ave ta ka in lua ka in vom lu nu chuan ka na po ka thok chho ve mop mopa rinai takin emergency om khat le a ka bial chunga hian tawar pasari omin vaireng te tanga zanon thleng ka biala khuwa tui hulri boka tawar lama har sat nei me mom khat le khol chiang lo report om lem lo chuan ina om kha ni deuh top maya rinai tak chuan ka ha dam ka pe chang ka in lo le lob thin boka hunte kal deva fura ron in tran chho meu chuan na ka nga chho ta hle azana chu anga ya om kur zut ta maya achang chuan amang an thlak thin le ni kabial chung tawar tin te hian engkol tu security nei sang veka saita chiom lo ma se thlatin tawar zongjong tlo chu vek nuwa report siamin aizola office mun puya thon zia ngai thina tawar security tenen po in po takin kan thok hova aminga bial tu kan i ve wangin min puen ve a kapa rual ten ni nok loma wangin nuam lo ti change ro kan ei ve thin tuna ka thil soi tur hi amain gan security nen po kan tlo fowa security hi pumoy ni na tong du le a komanuamin a bula om nuam ka ti thin le helai chol len tlanga tawar hi khuwa tangin a fal le a atlang zola tang chuan khuwa po kan chuk en wa mai motor kal theina black top china tak hian thlan mual hlui man to ngai lo oma anim phian mai zela thlan mual pal tlang chawin thui tak chho zonga kal le nga ya tawar om na mun thleng tur pon a ha thlakin a hau tak thin hle ni tawar thlen ma dewa hian PH teng kilian zet mai hi oma chumi bula chuan duty tari na tur in lian wak lo oma pam house tin an soi mai thin abang vel te chu tlabal na sa hle to a ma se electric wiring ro phua chop zetin ala om ve chu in chak teng kilian pui chu tlem kal pelin ka tawar en kol chu ding lua maya amun thlena hau tak viu na chungin han thlen ta ka chuan thlifi ma tho heu heu renga kho han thlir vel te nuam me mai boka na ka tho zo pon ho ngal mai lovin
security pumoi nen chuan ti pain kanom khomwang lui fowa pumoi chuan soi tur thil dang dai deuh hi hre thei khopa a ti ngai thlain hun ngai tu lek loin kalo om le thin pumoi chuan helai thlan mo le che vela thoman ria thin thu te ron soi chuak zawa keila ka beng ver zong tak mai lo ni bok nen ka thut nai sau sawa chu thil riat ang te chu kim chang deuh hleka soi turin ka nor ta seka chutia ka nor tak seka chuan ani chuan helai mun hi bial chung ani sia ilo la kal fo ngai dona ikal hre pha mai lawang mo nui vur chung chuan aron tia kei chuan a ho mai kal hre pha na tur om hlei nem hi pa puitling ve lem manin ring tok turin ga upa ve to lom ka ti nu chuan pumoi chuan a thil hriat te chu soita a helai mun hi ama chuan he tiang tak hian mi ten an la dai dar te chiam lova alango that ba ka sa te pon lom nual ani chunglai chuan helai thlan mol hi manan to che lo na in a mun hi ph lamin tengki bunna nan man ta ka chuan sa darani ta deva motor po black top che lo ma se tlang chho thei ta bokani helai muna thom dang lam deuh shem ma satu te hi ph a thokten nia kol manga tuipam nan transformer da ni renga current ta chiang kon lo tum chuan an ria chil ta thina chung hun lai chuan taware ro bunala ni velo nan nga deu wangan ria chil tak fowa chuan thu plei thei lo khopa thom dang lam an hre ta thina ni helai tuipam ria chil tu te pani thil ton hi fur lai ni ria chil turan ni wangin kho har ne ma zu pon pai view ni ome an ni soidan chuan an ria chil zandar som vela chuan muttumin an in sing sa karen tom lai takani wang ngai that lo na nei lem lovin an mu hil ngal deuh maya chutian mu thil lai chuan an ria na thim ta vek chuan pakhat jok chu ti har lol maya chutia ti har ta ka chuan jung turin pona chuak ta azung zo lut le tur chuan an ria na hnunglama mei che pakhat trapin su ri fei chu ria chu thoma hriat ta ka chuan karen tom lo bok nen in chunga lut leina si de ta la te a lai teng chuan a thom hriat na lam chu fia turin a pan phei ta in kong kalam kal pelin hnunglama tang chuan a pan pheia in hnunglama thlena lai tan chhun chu nula pakhat hi adinna tanga hlam ni vel ora hi na lo ding run mai ni chu nula mu rual chuan hnunglama kat noka zu lo ruinen amit vai mai ni ringin amit chu nuai nok noka ma se ama nula ra pom zet chu lo omreng tho mai chu nula mu chu mishing ani lo ti hria amai te chu mishing dam lai mel ani lo ti hria takin adang war puap maya amit khurla thu ke mem bok amun hai bok an yang rima chele boka amit mengla chu senru mai ba ka athin rim mele mem le ngal chu ta zet zonga khurna sa tamaya chu pa laulu tuk chu mu le malpo nei lovina sarak ta chiama abak eng ma hre zui talo a har chhuale nu chuan dam do ina lo om reng to a har chhuale nu po chuan a khua sik ta char ngal ani ome he pa hi ke ngei point helai kan duty dun tumin mai chana ka zota min hril ta veka ama hi kami hriat chian ani wangin do ta soi ka ring lo ti in pumoi chuan a soi ani chutia soi zo chuan a tong tu dang anom le om lo te ka zot zela a tong tu dang then khat soi chhona lo hriat ang te soi le turin ka ti le a ka ku va pai te ka e tir le zeta a soi chhun zom le ta a chutiang thila thlen nu chuan ph a tho pui midang in ti huai deuh pani chuan fia tumin an ria chil ve ta anni po hian zan lai thleng don an ti hnuwa mutza in rel ve ta an muta tanga reivak lowa chuan an thlang lok thlan mual lulama tang chuan mei chemangang autrial ruin theta thut mai an mulai po chun thu chua kota ama soi lo om to wangin an ngai tha chia bik lo thom dang ngai changin ngoi ringin an mel sheka ma se thoma re zui le dai ta ka chuan ngai tha tak chuan an mule maya chutian mutle tanga reivak lowa chuan an chak mai teng kilian zet maya chuan thil rit tak sang taka tanga thlak ang mai hian ron rita bur mai chuta eng thil nge hriat tumin an mutna tang chuan light kengin an tlan chuak ngala tengkia te chuan lonin tengki chung te chun han en fia ma sen thom hriat ngai toin eng thil dang lam ma mun nei lem lo a thoma tang kha chuan eng mo tak tengkia thlak ni se tengki tui chu phone nge tur ani sia thil dang lam an mu tak si lawa chuan mutna lam an pan le ta an riana pump house thlen ma chuan current talaron top zui chutia current top rual chuan khoi tang nge ti hriat lovin thliron tho vu ka
thli thoi nan lamaron chem rual chuan thil thi ui rimaron nam le huk thin anni pani chu in ti huai senin batin chia an mutna chuan an thumeng kara thli thovuk vuk chu ron re duka chumi rual che chuan mei che phun rin hre chun zom ngal ma se chu phun ri chu khoilam atanga ron ri chuak nge tin hre mai theilo chik taka beng chiran chungan hoyan hoi nu chuan chu phun ri chu an riana chung ceiling atanga ron chuak tin hre ta rang takin ceiling chun hoi chowa nula pakhat mai thi nuang mai le sam hreu bum mai chu a let lingin ceiling a chuan alo betri mai ani chu anni hlaglu tuk chunin kwa chuk chuka mu le malpon nei theilo chuta chu nula rap thlak zet mai chu ceiling a chuan awak kwal ta zut zut mai amaka chakin an riana hmun chun tlan chhuah san ngala an tlan chhuah nu thlan mual an tlan pel ma chu nula rapom lu tuk o chuan ala nui war zuya thlan mual an pel fel chia tia pakhat jok phei chu la thi dang zui ti in pumoe chuan min hril le ta ni ngai nom ti taka pumoe thil min hril ka ngai thlak nu chuan una local duai to ni ti ka hre chuaka kholam panin kan ho dun ta a hetia kan ho pa hian pumoe chuan hole turin sia iman mo deuh khan ka hria ni chin khan ka soitel du tak a hnu zel chan chin ka soi man talova ati ta ka chuan kei chuan ti hian ho pa hian soila ka tia pumoe chuan khatia khilai hmuna riak ten thilan ton tak fowa chuan tu ma ria ka duty ngamanom to lova chhun lama ero dutin thul pha chong lo thunga hetia riak ten thilan ton nu ni reilo te a chhun lam duty ten thil thiui riman hreta fowa hetia thil rim cheta kan hria tak fowa chuan an ngai thalovin an rim hriat lo chhuana lam chun phek zon ta topa a topa chuan khilai pump house bul thanglam hu phak lo chin thing zar sang vak lowa nam hruya nula pakhatinok luman mutani he nula hi kan khomi ni lovin kan kho thenomami barmalam chuak ron pem tharani ti kan hre chuaka ama mutu ten an mel hriat ani lo wangina tirpok khan tunge ti hanrin zon ngai nan hrelem lo khania arim chiat na sat to ema wangina chung terem ti nain helai thlan mol man to lo hian an phum tangal mai ani ama khami chenjan lo ani a ama in ok lum nge thani nuwa in ok lumalan tirani jok ti po hriat zui ani talo a chen puite chuan mani in thana chan tura nei an hrelem lova a hun lai khan mi tam tak chu mani in ti hlumani ring theilo anom tanwala ma se thil dik takero hriat chhuah lovina om hlen don ta chu ni hi tin min hril le ta ni pumoe te in gan thlen le chuan thingpui kan in le zeta kaom na kholam panin ka in khal chuak le ta ni furwa tuitlai min kian sana fawang hun borok in her chuakin kan ha pot luang takin ka thok ve zela hemin hu deuh hian kan khwadin ani tanga kumzana centenary kumania kan kho chuak zong zong mun sang sang om te kim taka in cha khomin keipo centenary lomna hun mang turin ho ve ngei ka tuma puten hena chol ka dil chuan min hre thiam ve khop maya chol min pe ve a kan ha kal sanin kholama ka hota ni centenary pot luang taka mang zovin kan ha thona lam ka pan le ngala hetia kan ha thona lam ka thlen le nu tang chi hian ani kanuna ka thei hil to ngai lo tur thil dang lam ka ton chho tan tak chuni hetia ka kirle tanga kar khat vel or chawlia mang tia jan khat chu dar som pakhat pel nuwa ka phone ron ri chuan min ti hara ka phone kan en chuan ka thona kan pu ber mizoram chung en kol tu rana kan ti mai chuan min lo call hi lo ni ani me min lo call chuan thil poi mole man mo thlak tak enge mo om ti ka ring ngal rana chuan vai reng te tawara chiat thut thu le mizoram pumpui tawar zong zong in signal an dong lo ti min hril ngala azana vai reng te lama tlan thlangal turin min tia zanin lala siam theilo po pat thlak ngai lo ni pon khowar ma nge pat thlak turon report ngal turin min ti bokani pu bernen kan in biak zo chuan phur fashan lo chuan ka thowa ka in siam tangal chuk chuka hemizan ber kher hian mak tak mai in ruat la chera chuma jing deuh mup boka zan reilama han chuanan chuan thil nuam tak chu ni lo vai reng te pantura ka in khal chhuah hian zanlai dar som pani vel chiani chuma jin deuh chuai wang kong mu thuya har hle a ro pot tlem in ala tlareng thowa ma se min ti boilu tuk lem lo phim khur takin man mo loin ka tlan zela bil ko thlir ka thlen chuan ka bial chunga tawar security te chukai thovin ka chol koi zoka keima mai kal chumin ngai to ve hle niang
min zui ve tum dewa ma se ke chuan kal ve ngai lo thu chuan ka changa atu ka hole pa choron ei koi turin ti le shama ti chuan ke po ka kal le ta tluang takin ka tlan zela vareng te thlen ma chim luang po tlan pelin chol to lo chuan ka tlan tlanga chim luang ka tlan pel nu deuh kong ni lai lo ma chuan ka ma me che pakhati ka muwa makka ti le mai zingdar ni vela he tianga ma ni chaw me che kal han mu chu thilpa ngai pi alam deu ni ka tiril ruwa ama chian tumin ka tlan muang dewa ma se min mu le ka bai gri hriom pona lang lem lo karin dan chuan chim luang khonu pakhat a pasal nen in ti thiam lo wanga zanlai chu sana vai reng te lam ke pantum ni tura ka ngai maya ama chu han en mai chu nu walai ve deuh kumsom thum panga borvel ning ka hria katlan zela chunu chumuang changa tlan peling ka tlan san zeta ma se ka ngai tu chian chuan mei chia ma ni chaw he tiang hun hangkal chu to sual po tok pal the ni a phur ve mai ka ril ruk ta ti chuan ka bike chu ka ti dinga off chuang lo chuan ka lo ngak ta ni chu mei chia po chuan ka bula lo thleng ve deuh maya ke chuan ka lo be ma sa trenu khoi lam kal tur ngai ni le zana rei to sia he tian ang ma mai kal hi chu him lo karulin lo kal ve ta che vaireng te thleng ka kal do na ka tia min chang tamai lo chuan angoi renga noilama bi deuh ngara chutia min chan tak lova chuan ngai that lo na po nei chuang lovin trenu ka thu soi chu sha them ka han ti le a chuta chu nu chu muang chang lo hoi chuakin vaireng te ka kal do na i phal chuan ka lo chuang ve nge atia chutia ti ta ka chuan ka bai ka lonin kan tlan tanga la kan tlan na tanga ri lo te a chuan ka bike chu tlan hlei thei ta reng lo mai first gear pona tlan thei ngor chawni mai ka bike hi second hand mani se la thar le a engma sei sel na kala hringai lo chuta tle ma kong chuk deuh kan tlan la ya ka mi phur nuin ka hnung zanga ron si chu mak ka ti ngei mai ataksa min de na chu kor chhana mani se a vot hit nguak mai chu ba ka beng bula chona ron thole suk thin bok chuta tang chia chuan ka ngai thalo tana ka tirila lo nai min man tana ka khur che trep chu ni e chu mai ba ka mak ka ti deuh pakhat chu ro atla cher ma se ka mei che phur lai thom no hu ve mi lo chu ni mirap ta tul maya ka taksa ron sik na te chu hit vong thei mirap deuh chuan bike malama min silo turin ka tol ma ta topa ma se ka in sum shama lo angalan sham chu ka tumani inti hoi sen luin ka bezau zawa ma se rul tok bakin min chang ngai lo mishing ani ka ring thei tameu lo chuta wa nei thlak takin kan ma min tok zonga motor ron tlan lai teng wa chu ka muta chu motor lian ve tak ani mel kan nai tak dewa chuan trak lian tak hi lo nia chuta kong ngil deuh lai a chuan kanin tok ta kanin pel lai motor light enga ka side glass atanga ka hnung kan en nak chuan tu ma reng ka lo phur ta hau lo ka mei che phur kha khong e om tak a chuk lai om reng ka hre si lo chuta zet jong lo sa na ka lain aina sign lo na chuan min man le ta bike chuan kan tlan ta tak maya kha tiang reng a chaka ka tlan kha kala hrengai lo ka tlan chak boka ariwak lawa vai reng te ton tir chu ka thleng ta hetia ka thlen nu po hian ka thakhur chu la re mai lo a kha to king ka hnung lam ka en le zau thin bok lau bak lenga tlan ka nia ka che sual lo kha wan nei ka in ti tak zetani ka kaltum na tawar peng ka thlen chuan security min lo ngak reng to a bike chu penga dain tawar lam chu kan pan nga la ka thlen vele diklo omem ti ka chek ngal zunga security po chuan thei to pin min lo pui ve reng boka rei ngel kan chek nu chuan current pek na ke bulpui ber lo kang chhum chu ka mu chuak ta a kang lai u thuam chu pai na kang lo chin chung het takin ka zoma ka siam tha zo meu chuan kho po lo eng war to emizan hian tlai war chiang tak ka ni ka kong tla na thui tham bok nen ka thil ton te shep wang te pok kha ni ma na emi tu kian ka chaw view mai man mo ta ka horum ka pe lo wangin kan security te na chuan kan paning kan in zui ho a tuk thon ma taka ein kamule ria kamu ka har chon chundar som pani lo ri chia ka tho chuaka ka in bol le zet nuwa bike chon ka hole ta zante ni lem lo boka ama jana ka thil ton te khan min ti boy to lem lo wa an lo na em po ka nei shan to lo bok ka tlan pa chuan ama jana ka mei che phur na lai vel te kha han bel chian deuh ka ril ru ka
kong om dan vel uluk taka en chho zelin ka mei che phur top na trak nen kan in to na bul mai ka thlen chuan kong thlang hnim kara thing phek lian lo te a kokala lo in phun chu ka zum mu zuaya tlan pa mu ka ni wangin chian tumin ka ding ta kanen chian chuan accident a boral lo om to nge ni ti ka hreta nu pakhat ming le kumte a thi ni le kumte fi lo ruai chuan a lo in ziaka a mun te le ma zana ka mei che phur lai lo bo dai dan te ka ngai to chuan khanu ngei kha he accident boral ta ni ngei chuan ka ring ta ara pom le min ti thai zonga om miau lo wangin an hlau zui em na ka nei hran lova ma se ton le ro ka du lo bur thungani bil ko thlir ka thlen chuan kan security te na chuan ka chol koi le zoka jan rei turamin som tlat nu chuan haman mo thlak ka nei thua chang kan har fi thla thei rama luang takin kola si po ka thleng le ta ni hemin hu hian ka thil ton te ka threng to hran lova ma se emergency to pom se zana kher chuan mani chuan ka kal to lo chiang khopang tin ka ril ru ka siam ta ni ka soitel ram du chu hetia ka thil ton nu hian voi khat dang vai reng te a bok kal tura tir ka ni le a min tir tu po kan pu ber rana bok ani ma se hemi tum hian kan hial na samaya rana po thin rim hle chuta engineer ve tho mi zo om ve ready chu kol ngalin zana kher kher chuan ka kal to lo tur thu te ka kal lo wanga na tanga min ban ani point poi ka ti lo thu te thlang takin ka hril ta anila taka he na ten lo po hian hadang ka van kher lo ang ti ka ring min ban ma se poi ti na em ka nei lo Freddy po chuan min hre thiamin zana kal to lo turin min on hrila kalanga insaya atu ka kal thin to turin min ti ve ta hialani mizo ang lo takin vai hnuai tho hi thil nuam takani lo ti ka hriat pha an hnuai thok te chungan in lulin zia te ka hriat chian tak ema wangin bang chung lo chuan hadang ka dap tang hal char char renga ka van neya aizola ma interview boy ngai mi lo wazom hal tur na chu ka muta ma se he na ka mu thar ma hret telecom ka ban ma sia thil thleng tur kha shelok na tila chu ama dai khan ka bang to ngeyang ma se siam tu in ma hun shelok thei tura min duan miu lo wangin ka tong le ta thawani kum top December thla lo her chuat chuan thlasik ri manam tana khuwa po vot var to mai hun pui lo urlok ma deuh ten wa ma hla siam pui le lal sang zuli sakam play dap dap thom hriat tur om tana ril ru po Christmas tarui mai ka in luom na hi dam deuh wangin a vot zual hle a zanlama kottola mei chepin gitar nen mei ai pain kan zaina sa thin hle mel riat nga ve viau to wangin nuam po ka ti ve ta hle a ke TP lama po ka phak to king ka tel ve reng thin bokani ka na ka bansan ma deuh thlakhat po om tling to kher lowang tia chuan ka tawar engkol zinga poimo ber pani na cholen tlanga chuan haman mo thlak le thil thleng zen zen lo om tatlat mai aizolam kan puten tawar nun lo thule security ta bia zot fia turing kol ka donga tawar hi hlat thama wangin security chu han kala en masa jet turing ka tir ta chutia ka tira tanga dar kar khat vela chuan security ka tirpa chuan non phone in minon beta tawar khol pui omna shelter chunga battery bank kan ti mai current tom lo thut po a generator on ma tawara thi mai lo na na alo backup tu battery som ni zet om chu bo thum ron hril tamai ni chu kan pu te hril ngalin an ni chuan rang taka kala engkim en chian zoa police lama report thelun ngal turin min tia ke po rang taka in siaming kal tangala tawar ka thlen hian security te pa fa chun lo om reng to a ka thlen ma chu engma lo khoison lo tura ka hrila wangin min lo ngak to pri hi lo ni chutia battery bank komna shelter chunga kan lut chu aru bo tu te hnut chian ni nge lang ke thla ka munwala ti re hlau takin ka hel ram shama shelter pona chuan motor ke hnu om boka motora phur chuani ti chiang reng mai ti vak the om ri lo bok nen police lama FIR thelu turing ka chuk san tari a lekha te chuan ziakin police lama ka report ngala ma se police lam chuan ru ru che dan min zot bak chu mala kan tumlem lo ti ka hriat chuan makka ti hle anom na tanga hlat lo nen a hmuna kala en fia pon tum ta chuang lowa om zi om don lowa ka hriata wangin police station chu kal san le tari ni aizo lama kan puten en in bia in battery bozat che chu pick up aron da ngalan tum thunon soya anon thlen vele battery chu ka fit ngal ve ka ngai dona wangin katan ho sanarem talova kalo ngak ta topani battery phur pick up chu tlai thim don aron thleng ve ta chawa
khuat lai lam to nen man mo takin ka fit ngal sok soka ka fit zo chuan kan on chin chu khol anung thei ta hau lo aron nung zoka thile ngal zel mai an batari ronda zinga man tlak lo omani ringin amalte tein ka phail le veka amalte te chuan kan cheka batari somni panga zinga pali lai mai chu man tlak lo le sel che to lo ni man mo na kalaya batari chianon da ti ka hriat chuan ka lungoi lo hlea rang takin ka pute chu ka phone ngala anni chuan adang anon tirle tur thule lo ngak le turin min la ti zuya anon thonna aizol chu hlat tham ema wangin he zan hian tawar chu ka ria chil mai ngai don ani kan security pumoi nen chuan motor anon tir chu ngakin kan thura na pumoi poti ti tuile viau to pumoi nen kan inkom tui viau lai chuan a phone aron ria alo phone tu nen an in biak zo chuan pumoi chuan hei kan venga tho ka farnu pasal tu na khana boral ni chu non rila ama hi kan sar ni in doctor beidon nuwa in laman inen kola ni jana tang khana zual dewa tu na khana chatla chi ni chu ka ho san phot che ngai don ani mel ati tamaya pumoyan min ho sana ngai ta ka chuan ma ni cho om chu ka hre ril ru ngei mai ama thil min hrilte ka kala shevek boxi thi na chungchang te ni miao wangin nial boi chi a ka rot bik lova ma seruk takero chuan ka hu phur ril ru hle chuta pumoe chuan min ngai tual he ni ma na engpo ni sela nangma cho om chu ko har thlakang lo chuk ve phot la khuwa motor lo thlen ve le kal le jok mayanga aron tia karil ru chuan ma ni cho om chu hre deuh mai la puitling ve lem hanum ngam lo chu tloma kala ve boxi pumoe he na chuan ni loe a ke main ka om hre hlei nem zu kal ro ikal ngei na tur thila ni sia baka batari then khati kal sanin lo bo le pal se kan mo phurna sang do ne mai min ngai tu su phone kan call ve a har sat na pon kan in bereng thei don alom ka ti ve tlata chuta pumoi chon thu tak mel tak chuan ilo chuk ve lawang mo ani ilo chuk ve du lo ani raw raw chuan in ka thlen huna ka ufa pa tlangwal ka ron tir chho don nia ati ta ka chuan karil ru pon nuam ta dewa chumin hu lok chuan pumoi chuan min kal san ta ni classic boruak ti taka ka om na tlang chu vot tan le a zanariak tur hisap a thok chuak ka ni lem lo wang ka in halum lem lo khania vot ka ti tak viawa chuan mei chem tumin tu tur thing te ka dap khoma seltar kot mai a chuan mei ka chem ta hlua ka phone a hlate chu playing ka mei tu chu ka aya pumoyan min kal sana tanga dar kar khat vela ral nu chuan sana ka ena dar som pani lo ri thuak to midang ron tir tura in soi si kha tuma mel ka mutak lawa chuan keima chaw motor lo ngak tur ka ni mel ta hle mai chuta motor ron tir tu te chu ka phone le a aizola tanga non chua to thumin lo rila chutia meilum ai pa karil ru ka kom mel mel lai chuan kom na thlang lam pam house chung ni nge ka hriata chuan thil lian tham ta ka vomang mai hian ron ri thum ta dup mai aring deuh nge ka phone play chung pon ka hre thei chuta ka phone play chu ka off ta chemte chu ka phor ngal thuaya pumoy na ma thil min hrilte kha ngai tu chuaka ka chemte hum ve po chuan min thlamon te chiam lo le thom dang hriat le in be sei takin ka beng ka chira na chu mi nu dewa chuan pam house bang chu lung thila vo mang mai chuan ri le ta tur mai le chuta azet jong ka ngai ngam ta lo kher mai lo nai min mana ka khur deuh dar dar ngala mase mit nge mu ka ni leinem tin ka inti hoi sen luya ka chemte ken po chu ka khur ti hriat takin ka hum sai dar dar thomero chu mak tak mai na re dai loya ka omanuam thei ta lek lo mai ka bulvela tangte chuan tue momin thli reng tu om tlata hriat na ka neya karil ru chuan ka tong trai mol mola are rial lo pam house bul mai om tengki bulvel ni mai ka hriata chuan mei chena to room hak ri chu ka hre chop chil le ngal pumoy ka lo zui ho ve ta lo chu ka in chir kher mai aril ru tong trai mol mol chung karil ru ka ti pau khau lui le a eng thil po ni ro sek sek fi angai tumin ka tho chuak ta sa ni mo ni lo emo eng thil nge ti hriat ka chak ta thlata ka lau lo chu ka ti hau lo ma se hlau ber po hre chiang lowa lo se pui ru tur top chu ka tum lo ni ber jok muang chang in thomom na lam tengki chu ka pana me cherum ri po chu ka la hring tho chuta pam ka thleng chu chemte lek pain tungai ni kan ti thora ma se chan na ka dong lo min chang lo mai ni lovin ka thom hriat chu re mak mai ani
chik taka ka benga chit pon lei hrik hram cher cher ri chau chu ka hriat chun chu ni maya tengki chu chemte humran chung chuan ka hel kual chuak veka engma phei zong ka mutalo ka hre sual mai mai niang ti in ka in nem chopa mase ka beng cheri mai ani ero ka ring hau lo engma ka mutak si lawa chuan ka mei chem na lama kirle turing ka in hera chuta ka wa hoi phei chu ka mei chem na pia tawar ban pali chunga mei che pakhat sam hreu bumle korwa tret shep rupin bel chu kalama ban ron pharvu in ka muta chu mei chia chu abul sel tara karen teng chuan a chuna wang ka mu chiang ngei mai a mai te chu chik hrupa amit ko vela te chuan thi duk nguk mai chuan a bual noi mai a biang le lampo thuk takina kak bok chuwa chapa kalam panina rongkal tlating ka hrele ngal min rap lutuk chu ka mitsula ka tha thum zowa ka mel tareng mai ka lau luata ka thidang mayang ti lawin au chuak ka tung niala ka o chuak thei ta ho lo ka kha chia karil ru po mumal lo tan hle ti ka hria ka khup te chu in khong lok loka ka tha zoi ngal ve ka wangin le ya chuan ka thing thi ta noka leilam bing karil ruin ka tong trai mol mol anu dewa chuan ka ke khurna sa zual pui po chu zia om dewa ka in beng kanga ka hoi pheile chuan tu ma ka mutalo chutia engma ka mu tak lawa chuan ka mei chemna lama theile theilo chuan ka kal pheya ka thlen chuan ka dang ro lutuk ti non tumin be ka tui pai chu ka phor sok soka khur dar dar chung chuan ka lem pop popa ti chuan ka zia omle ta deu ka mei tu rem lam to te chu ka chom thamol mola a kha toking ka hoi kwal roi thin bok chuta le tengki lam boka thim chin le chin lova ka mei chemu kha min nung chon zonga ding reng chu ka wa mule ta amang em chuan rap na ka nei lova ma se ka tiril khurte rola re chung lo mi soite ka lo hre nual to a thla ka hmuwa ka thla mu chuan min in siam chiat khum an ti vel ta chungai toin e ka mei chemu ero chuan chu tiang lam engma lan tir lo chu mak ka ti ta dewa atong to te hian do tan soinge he mei chia hi soitur ne ron in lar zok he zo na chanai chu ma chawina hrenge yang chutia min nung chon zonga ding reng chu khodang hoi lo chuan ka en tarenga chuta sai sir zonga in her hretin abula tengki bangsi mena zuta om chen vela sang kwal put maya chuan engemaw hi ziak ni mai hian ka wa mu ka en renga chumi nu loka chuan kalam lo hoin minon thlir wang wanga ka mu lai reng chuan aral ta dai mai ani che chang lek lo chuan ka hmalam chu ka thli renga chuta ka hminga min ko lo ri ka hria chuan min ti har zok min ko tu o ka hriat na lam ka hoi chuan pumoe chu ka thlang transformer din na bul hnim kar atang chuan a ron lang hlol mai pumoe chuan man mo taka kalam ron paning ka bula ron thlen chuan khailo thamo ka ngai tu deuh che ka rong kal le ni hi ron kal tura kan naw ka tir kha lo kal mai ka ringa ma se mi thin lama jan lai pel nu ka mu wangin i bula rong kal lo ti ka hria ke ma ka rong kal ta ni hi ti na in thiam lo thu te chu ron soi ngal luama ke chuan in thiam lo du su ka thalu tu ka lom tlangwal phan chang to kan ni ve a in borok in azir lo bok nen in thla run na tur om lo ka lo ti ve thunga ni phei zonga ni viawa ma sei om dana khan thileng mo tak chui tong chiang alom kala ka chuan eng ma je patrol lo imit meng po kha pa ngai jan lo ni ti ka hre thei ani ati tak zela chuan ka thil ton te chu ka hril ta veka pumoe ka thil ton te ka hril nu chuan thil hriat chuak ka nei thut pumoe light ken mek chu lak saking ka tho hluaya ho mi lo zuila kha tharau nu khan tengki banga son zia nei tlating ka hria ma se ka chiangam lo ven fia teang ka ti nu chuan tengki lama chuan kan in zui phei nga la tengki kan thlen chuan chu mei che din na zon te chu chik takin ka light ken chuan ka chhun kuala kalorin lok ang ngein tengki banga chuan mei hol ti hriat taka fia vak lo mi pahming pakhat lo in ziak chu ka hmutang ye pumoe hne na chuan chulai tengki banga hming lo in ziak om chu hriat ngai mi ni le ni lo te ka zot nga la pumoe chuan chu ka hming soi chu han ngai tu awang wanga o ka hre chuak e kan venga mi tho ni a ma se in hnai takero kan ni lem lo ama kum lo ka thingtlang kho pakhat atanga lo pe man ni a om na ma sa VC10 rui lo kol thina wanga an khuwa tangan no chu hi ni ama in te takte loina khosa ve a ama ba khan rin ngai na ka hrelo alo ti a ka chan le ma chuan motor kan lampana local mek thom chu ka hreta kan motor nga ngei chu lo ni motor lo thlen hian khuwa war chiang hle to a battery pali te chu ka fit miala ka zo nu chuan kan test ma sa engkim chu buang thlapina thata vek battery ron phur tu driver le handyman chu
an zuru ya wanga kong la ka lo tang khang khot lai mai mai an ni thu ka hriat chuan ka thinarim hle a kan pu te hena ka soi vai chuan an nan chan ngal thei thu ka hrila ani chuan ngai dam min dil na samaya voi khat ma he tianga om to lo tura min tiama wang chuan an chung chang chu pu te hena po ka soi tabik lem lo ani ka na ber ka zo ta ka wang ka ho ta ngala kom na lampana ka kalsan ma chuan pumoi hena chuan pumoi mi paming ka soi khalo bo zuila police lama kalin engkim soi chuak la anni malak nain engkim thudik tak hria chhuwa tum turing ka du che ni he tianga ka rin dan te lo dikani phei chuan ning khotlang tan po he mi sual zalen taka kho saman lo a om reng hi him lo ani thil thalo danga thlen le ma nge ya phu tok remna pek wata tha berang ka tia pumoya po chuan ka thu soi te chu dikati a ti hlotlin ve ngei po tuming ka hria atong tu zinga pakhat ni ve maila ka ming ritel ve lo turing ka nge na ani po chuan ka ming soi chhualo min tiam boka tu thara om ve le minon biak ngal wat tur thu min hril nu chuan ka om na kholam panin pumoi chu ka ho san ta ni kolasip lama ka hole nu tangani ni liam nuwa pumoi chuan minom betange ya thu dik tak hria chuani to thu te misual pa in pona tanga khanula nen khan thingphur dun turang kaldun nuwa khalai muna khana pong suala a nuwa soi chua lo wanga that tamai ni thu te mani in tilu mangalan tir thu te minon shrila ama po police laminan la to bokani ome pumoyan thu dik tak hria chuani thu minon hril chuan min thong te chiam lova achan po kalorin lok sa vekani wangani huna kaldewa Christmas kara lo her chuak tareng mai Christmas ni takhi zir top ni ni a thole nia chuan kain lua pumoi chuan minon tlo ve nol maya kan ti luama kei chuan tun kar chau he na ka tho to tur thu te kum thar ve le ka na thar aizol private hospital na ka zom hal to tur thu te ka soya pumoi chuan min ui hleya a mela polang hialani anila taka ama pumoya hi anchung ko khosaka har satwe ema wangin tawara di zilman tur han lak then ve zau changa nei te po hre thiam takin engma ka soi chua sak ngai lo khania ka na ban san maila rem chang ma sabera ronjin le ka tum tur thu te chu hrilin min ho san ta ni hemi ka na ka ban sana nadang ka tho nu hian kala jin le tamia lova kan taksa dama tumanga kanom the ni chuan KTP General Conference kolasi pina don tura kal ngei ka tuma pathian in remati chuan kan su nu tam takte han fan le na hun ka nei thei pha nge be se chung ka ngak me ka ni mase kum ta malo ve ve to wangin le ama pumoi biak theina number ka nei to lo wangin pumoi kha ingtin tak om je lang mo he thu ka zia lai ngei po hian abula om nuam ka ti em thin pumoya kan security ni thin kha ladam takang mo le